Mizo Milarte Incheina episode thar kan lo thleng le ta Voina Mizo Milarte Incheina episode thara kan thlir tur hi kan Mizo Milar zinga Mizo model top model te zinga mi ani a ama hi Nethel Chawngthu ani Milar tam tak hian Sunday ya hian core design lo tak tak chi sang an ha chuak thina chung kan Milar ten an core design chol ni thuam an hak chwa te chu Keini Mizo Trends YouTube channel hian thei top cha in nangni in lo hu ve thei turin kan lo chop chak do nani Voin Mizo Milarte Incheina episode thara kan clear Mizo model Nethel Chawngthu in Sunday core design na tak tak ahak te hi designer chu tlangpui marvek ani a tlangpui mar hi Mizo in fashion designer kan nei zinga alarber pol ani bok Voina Sunday core design kan post te hi online order chu athei kan ring lawa ma se design in low copy a Sunday dress design na tak tak in lo nei thei nan hemi video ka tlang hian in lo hlok pui nge kan be sei bok ani tlangpui mar hian Sunday dress design na tak tak asyama chung mai ni lo in ma ni du dan design ang po order thea Instagram ma khan tlangpui mar ti in ainzia ka order pedo tan Instagram ma abyak thei reng bok ani kan channel a hian Mizo Milarte abikin an Sunday core design na tak tak te kan rot phauchak zel dona Mizo Trends YouTube channel hi ivoi khat lo na ani chuan subscribe button kha min lo me sakla like comment lama po tran min lo lak pui ve ngei don nya kan channel lo thlir tu te zong zong hne na lom thu kan soya min lo support zel turin kan som bok cheu ani